Vantawng Official Channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te vawiin ram tuk thla ni 15 Inrinni kum 2025 hian duhsakna chibai kan buk a che u. Tun tumah hian nimina Pu Anthony-a Tualpui khua Savawmin na taka a hliam a seh a, a hnar a hmel hmuh tlak lova a hnar pawh a seh thlak vek chungchang leh a mit vei lam a mitmu vei lam a ham chhuah chungchang a hliam a tawrh dan rapthlak tak mai amah buaipuitu a u Pu Israel-a kan biakna chipchiar kan ngaithla dawn a ni. Vanduaithlak takin nimin February ni 14 Valentine's Day mi tam tak tena inhmangaihna hun hlimawm tak inhmangaihna lantira an hman laiin vanduaithlak tak maiin Tualpui khuaah Pu Anthony Hmingthansanga chu Savawmin a seh a, hliamna taka tuar a tunah pawh hian damdawi inah ICU lamah te enkawl mek niin kan hria. Hemi chungchanga amah buaipuitu ber Pu Israel Roluahpuia a u chiah Savawmina a seh Pu Anthony-a u chiah tuna Tualpui Branch yma Vice President ni lai kan be dawn a ni. Ka pu chibai le. Aw chibai le. Kha nimin lamah vanduaina intawk tih te kan lo hria khawngaihin Inthlahrung lovin tu nge a nih a tih te leh engtianga vanduaina tawk nge tih kha mipui hriatah min hrilh thei em? E, a thei mai zel e. Hei vanduaina tawk hi ka chhang chiah a nia Anthony Hmingthansanga kum 41 na a hmang ve mek a. Chuan amah hi nupui fanau neiin fa mipa hlir pali a nei ve tawh a, in hrang a chang tawh a. Tichuan ei kan khua Tualpui khi lo nei ei zawng chi hi kan ni ve a, lo kan nei zawhna ah hianin kan chul thing luang thingtu luang luang ral tur hi ih Japan method an tih hmang hian meihawl hi kan rawh thin a maw? Chumi rawh a ram lama riak an a chhang chiah Lalrokima nen hian an riak ve a, an inbawk khawm a, inbawk khawm hi a tilo chuan an hnathawhna erawh chu a hrang vek thung a nih chu. Tichuan an ni lo hi khetah a vau deng pumpet hnaih lamah an awm ta a. Tui hi a harsa veng reng khawp mai a, kawrh pui mi zuk chawi a ngai sia. Chuan chhun dar 11 bawr vel a thil thleng ni turah kan han ngai a, ih a nau leh amah ina sawi dan hmang pawh hian an chhun chaw fak hma tui ka zu chawi zawk ang e, a nau bula an ti an chhuk thla kha Iptepui te chu a thla tho a, a ram ril ve deuh nen a zuk chhuk kha a tui an thal tur tlem a zawng chu a thal hman tawh a nih hmel. Thawm rawn ri rek hi awmin ka hria a tia kan hawi chho kan hawi kha savawm hi rawn kal a mi rawn bei zui nghal ta mai si keipte mi chem pawh ka la mumal hman lova tia tichuan an han inbei kha vawikhat te chu ka khawng fu ve in ka hria ti ka bulah pawh. Chutiang chu amahna sawi dan a ni a. Chuan khatian han inbei takah chuanin awrawl nen ka chhuah kan lum ta a, thui deuh tak chu kan lum a, chuti phei chu ni lo se chu min seh hlum ngei ang a tia. A lum te pawh an lo lum nual a nih hmel a, ngal ah te hianin thing bulah khawng a lumna a sawn ang tih turin a ngal te kha a rawn vung deuh a rawn pawng deuh ang maw? Chuan savawm hian hemi a hnar bawr vel hi ih a ham thlak sak a, a ka in a mit vei lampang mu hi a phawrh bawk a. Chuan Chanchin kan hriat hi dar 11 pelh hret vel a nia. Amah in thei leh thei loin a vak chhuak chho leh a. Chuan va en chin a thleng dawn ruai tia a nau kha thei leh thei lo khan an au a, a nau in a zuk hmu ta a. Tichuan hmanhmawh takin an bul vela fe ho ah kal kualin an in au kual a tikhan ih in lam awm ho khan min rawn phone ta chung chung a signal awmna lai zawngin chu chu ih sawlai bawr vela thil thlen dan tlangpui zualpui ang ni ta ang sela chuan motor in rama mi chu kan vain la leh vang vang a kan inrial rei ngam tawh si lova. Ambulance chahin Aizawl kan han pan thla a. Ih amah phei chu a hmel hmuh te pawh kha thil hrehawm hei inhrethiam anga lain a hnai tanah phei chuanin thil hrehawm ngawih ngawih a ni leh zual bik a nih chu. A keimah pawhin ka hmuh phei chuanin ka thau ah te min man a khatiang kha a lo ni ve bawk sia. Civil Hospital kan han pan a, ICU a ruak si lo, ICU ah dah ngai dawn ni hi min tia ZMC lamah min pan min refer leh a. Chuan ZMC ah nizan dar kua bawr vel awm ni aw khan ka innawr lut dar kua pel tawh ka innawr lut thei tawk a. Chuan doctor ten investigation an han tia kan sawi tak ang khan ih CT scan te ih x-ray te kan han tih khan a ban vei lampang hi a ruh te zawk hi a ban rek bulah hian a tliak a, savawmina a hapna hi maw? Chuan a benna ni awm tak a ban ding lampang hi ih pem leh hliam neuh neuh tuam ngai khawpin a awm bawk a. Chuan a nakah hian tereuh tein a hamna he hmun khatah hian thler a awm bawk a. Chuan a lu hi a savawmil chuan lu a tum thin an tih avang hian hemi a beng kual velah te pawh hian a ham rinna te a awm bawk a maw? Chutiang chu a hliam tawrh dan a nia, amah hi a pachang em a. Hei a rawn tawng leh mai zel bawk a amah phei chu tina fui pawh kan infui ve nasa a. Chutiang chu tunah chuan a dinhmun a nia chuan vawiin khan investigation tih hnuah hemi a hmui hmai hmuh nuam lo lai te chu kan han inchilh khawm doctor te min han chilh sak a. Thaw tan lamah hian Kar leh thaw tan lama zai tur hianin ruahmanna min kalpui mek chu a ni. Umm. A ni tak chu tunah khan ZMC a inawm mek a tiraw? Aw. Amah kha ICU ah emi a la awm? Tunah tak chuan ward ah min dar i ICU hi a ruak rih lo vangin. Umm. Chuan zai zawh veleh ICU awm turin ruahmanna min kalpui ta zawk a ni. Umm. Engtik nge an zai thei ang? Chu kar leh thaw tanah hian tih khan doctor chuan min chhang a maw? E e kar leh thaw tanah maw ka lo ziak lo a tin ni. A nih tak chu. A hmai vel kha zai ngai lai ber chu tihna. Aw doctor in a sawi dan kha chuan dental aw Ai ai surgery hian tih hmasak ber tur ang chuan a sawi a maw? Chumi hnuah chuan dental lampang in an tih chhunzawm ang a, a nunung berah plastic surgery lamin tikhan ortho te pawh kha a ngai dawn ta a. Chutiang chuan ruahmanna chu an siam a ni awm e, a bula sawi dan chuan. A la hau tak dawn hle mai maw? Khalai kha Pu Israel, umm, mipa kha fa pali an nei a, mipa hlir an ni a. Eng rual te nge an nih? An fa, an fapa upa ber hi kum 22 bawr vel an ni ve tawh a. A naupang ber erawh hi chu pawl riat kal lai a nia, a kum zat tak hi ka chiang chiah lo va. Tichuan, An fapa naupang ber school kal rual hi ti hian ih in lamah ka nute hnenah an awm thung aw lo awm thung a. A fate pathum erawh chu tlangval te an lo ni ve tawh thung a maw? A fate pahnih leh a nupui nen chuan kan unau zinga naupang ber nen kan kal kan kalpui a. An fa naupang ber leh a dawt khi lamah ka nute hnenah a lo awm ve thung a nih chu. Umm, a nih chu ni e, khalaiah khan thingtlang lo nei a, eizawng ve mai kha tawng mawi lo ni lo se la. Aw. An nih ve hmel a, a hawi hle mai. An nin enkawlna tur leh a hliam tawrh dan te kha kha kan ngaihthlak angin savawm khan a hmai, a hnar a sehthlak sak a, chumi piah lamah A mit mu vei lam maw? Aw. A phawrh chhuah sak bawk kha a ni a, a rap thlak hle mai a. Umm savawm kha engtin nge an in a kal sawn ve mai nge ni? Aw chu an an in an lum hnuah chuan a kal sawn ve mai a tia. A no hruai ni leh nih loh i hria em ka tia a hre lo. I amah chu lian lutuk sum sarih vel a niang. A ti ka ka rin dan chuanin no hruai ai mah chuan hliam nei a nih ka ring deuh a chet dan pawh kha chuti lutukin a rang lutuk chuang lo a tia maw? A mahna a hmuh leh a hriat dan kha chu sum sarih vel ni hian a hre ta ber a. Hei hliam lo tuar palh inkulh dam chho tan tir kawlh vel a nih hi amah chuan a ring ber. Tichuan ka sawi hmaih pakhat ei vawiin lamah kan Forest Minister zawng tak Pu Chatea hmalakna in Department hotu DFO te leh midang ten min rawn kan hlauh mai a, min rawn enpui a, in kanna sum te min rawn pe a, an chungah kan lawm khawp mai a, a bik takin. Kha kha a kan sawi lang tel duh hrang sawi hmaih a hlau khawp mai. Aw aw ni e, khalai kha chu nakinah zawhna kan neih ang te kan zawh zawh a i duh piang sawina hun kha a lo awm turah ngai hrim hrim ila tin khami hun sawi chhuak kha a remchanga an ti tha hle mai tih kha kan sawi ve lawk duh a. Tichuan anmahni kha ni e khatia thingtlang lo nei a meihawl te han rawh lawp lawp kha an ni a, a hau tak dawn hle in kan hria a, keini pawhin han sawi lawk duh kan neih chu. A thingtlang pa ve mai. Khatiang ang dinhmun kha a nih vangin kan channel ah pawh hian a remchang thei te anih chuan nangmahni han puihna tur ang che kan channel lo ngaithla a lainat tu te khawngaih tu te kan lo awm anih chuan in gpay number te pawh kha min rawn pek theih kan ngen duh cheu a maw a nge a kan hmu teuh ang tihna lam pawh ni chuang lovin khalai khan tanpuina pe duh tan a khatiang ang te pawh kha han siam a kha kan han duh a tunah khan hma bak in la ngah hle mai a damdawi inah khan in lut chauh a an han zai anga tikhan a mit te kha engtin nge a mitmu a kha engtin nge a awm kan ti daih teng lawk. I savawm hian a phawrh sak ni hian kan hria maw? Hmuh tur hi a awm lo va. E. In han dap vel, an han dap vel tho em? Aw, doctor te khan an han en khan. Umm, a mit chhungah a awm lo hrim hrim a. Aw, a mit mu vei, a mit vei lampang hi zetin a thler chhuak a ni ber mai. Umm, a nih chu. A ding lam erawh hi chu a la hmang thei hlauh a. Aw aw e a ding lam kha chuan khua hmu tihna a ni maw? Aw. Umm a nih chu a hmel awm dan tura pawh ni e, a hmaifang awm dan tura pawh kha mitthlaiin a hmu a, a lainat awm tak meuh meuh tih laia kha kan sawi ri duh a, a mitmua kha hmuh a ni lo ta vei lama kha a savawm khan a lo ei nge khawi laiah emaw tih lai te pawh kha ka ngaihtuah naih khan an chhui phak riak ruak a, kan sawi zui deuh hlek a nih chu. Engpawh ni sel a ni e kha, a tunah in han inenkawl mek a ni a, Pathian khawngaihna zarah indam tha chho zel turah te pawh ngai ta ila tiraw, amah kha chu kan thudawn pakhatah khan a ngaihtuah awm ang reng viau han tih te pawh kha a awm a, tun dinhmunah chuan khatiang a nunna tana hlauhawm tur awm ang leh khatiang kha chu a ni lo deuh tihna a ni ang a ti rawh. Aw, a tun dinhmunah chuan doctor te leh nurse te min enkawlna a zara chutiang ang lutuk chu an kan ni lo a kan han inngai a. Ih, amaherawh chu a mi a hmui hmai vawiin lama chil that a nih hma erawh chuanin a hmel tih lan lo dan phet hi chu hmuh lo dan phet hi chu kan zawng ve a, en a hreawm khawp mai. A ni dawn lutuk tlat kha kha insawi hmangah khan a hriatthiam theih mai a. Engpawh ni sela ni e, tunlai khawvel thiamna te a sang tawh a, doctor te hmangin Pathianin a tha zawk te pawhin Pathian puihna in in la siam thei turah te pawh han beisei zel phawt ta mai ila. Tichuan Pu Israel inkhua tualpui kha ni e, mi tam tak chuan kan hriain a rinawm a, kan Chief Minister ni mek Pu Lalduhawma khua kha a ni a, a khawchhuahna chutih rual chuan khawi laia awm nge tih leh a eng ang dinhmun nge mihring cheng zat leh in zat ang chi a tlangpui te kha min hrilh thei em? E, ni e, kan khua tualpui hi hei a thenah hian lam dik lo hi a tam khawp mai a kan sawi hmasak duh chu. Dawrpui tiang thluka lam hi a ngai a. Khawzawl District a nia, Khawzawl atang hian kilometre 20 vel a ni ve a. A inai hi in 140 bawr vel kan nia. Mihring chenga hi 700 bawr velah kan han inngai a tunah hian. Chutiang ang mi, chutiang ang khua a thing la thingtlang khua ve tak chu kan ni. Tun hma lamin khatiang ang savawm seh leh savawm vanga harsatna a kha inhriat phak chinah in lo tawk tawh em? Aw tawk ve tawh e, kan khuaah hianin keinina kan hriat phak chinah pawh hianin e tuna kan nau tel lo hian pathum lai hi chu sawi tur hi chu kan ka hre ve tawh. E a ni chu in lo tawk zauh zauh tawh tihna a ni chu tiraw? Aw nia. Pawi ve aw. Umm engpawh ni sela ni e, Forest Department lam te pawhin savawm te hi humhalh a ni a, Schedule one a niin ka hria a. Tih rual chuan mihring tana pawi a tawh miau mai si hi chuan a rilru a thui thin ang reng khawp mai. Han sawi zui chiam te pawh hi chak awm rualin lehlamah ven thawn deuh tut neih te hi an ngai thin a. Umm a lai tualpui khua pasal tha ho pawh An sa zakin kan ring deuh a. Engpawh ni sela kha lama kha chu sawi zui chiam lo ta ila. Pasal tha te ho in ngawi rengin tih tur an nei em tih te pawh kha ka rilru ngaihtuahna a awm a nia. Sawi mawi lo a min lo ngaihsak lo ta la. A thinur thlakin ka hria a. Mihring in a vanduaina tawp khatiang ang enge ni a chhe ber Ti mai ta ila chhe ber dawttu ang te pawh a ni ang chu. Thil a ruangin tikhan mihring hmel pawh hmuh tlak mang loin an sawi sa a nia pawi kan ti tak meuh meuh a, in vanduaina tawh te. Hei tichuan kan han inbiak takah khan kha report felfai tha tak maiin min han pe a, kan lawm tak meuh meuh a. Eng nge maw a hnukhar nana han sawi duh te ila nei em? A ni e, sawi tur tam tak awm mahsela kan sawi duh bik a chu hei Min lainattute zawng zawng chungah hian a bik takin lawmthu kan sawi ni sela. Chuan chutih rual chuan hei thu dik lo leng thei tam tak a awm a, hengah hian fimkhur bawk a kan tawngkam keimahni tuna hei ka tawngkamah hi a rintlak ang tih hi lo ring phawt bawk ila tih kha kan sawi ni sela. Chuan hmabak ko tak kan la nei erawh chuan a thei ang ang lo tawngtai pui turin kan inngen ni sela. Amah phei chuanin ih a mit lehlam inkhua hmu lo tih an hriat khan hreawm a te tap tlawk tlawk mai a. A ni dawn lutuk. Aw chungah chuanin kan thu leh hla lo hria leh lo ngaicha lo ngaithlatute Hei tawpa Pathianah hian kan inngah na awm chhun a ni tawh avangin min lo tawngtai pui turin kan inngen a ni kha ka hnukhan a ni sela tha nge a? Umm awle ni e, nichina ka sawi ang khan kha report felfai tha tak min han pe a, tin keini pawhin nangmahni amah Huanthawnia khawngaihtute an awm kan ring a, a laiah khan Gpay number te pawh kha min rawn thawn theih kan han ngen duh che a, kan han dah ve ang a, tlem lu awm lo tam lu a awm lo va, an harsatna leh tuna an vanduaina tawh te hretu tena min lo pui in lo pui theih chuan kan lawm hle ang tih kha kan sawi duh a, chulaia chu ka hnukharna ni ta sela hetiang ang savawm vanga harsatna hi Mizoramah thleng tam em em mai tih loh theih a ni lo a, kan han hriat phak chinah pawh helaiah hian eng emaw ti taka kan Forest Department lam te pawh hian a tih dan te hi awm thei sela tih te ngaihtuahna in a hawl phak a, chung te pawh chu a ti eng nge ni ka rilru a awm kan sawi chhuak ni sela eng pawh ni se report fel fai tha tak maiin min pe a, kan lawm lutuk e aw. Awle, mi pawh kan lawm e. Kan channel ah hian nikum lamah te savawm ina a seh hlum leh savawm seh vanga harsatna tawk te tin savawm chungchanga humhalh a nih dan chungchang te kan rawn tarlang tawh thin a. Mizoram mipui lo neitu te thingtlang mi a bikin kut hnathawk harsa taka lo nei a kut hnathawka eizawngtu ten savawm avanga harsatna Kan tawh chungchang pawh kan tarlang zing ta viau mai a, savawm chungchangah hian ngaihdan hrang hrang a awm a, in comments te pawh kan lo thlir thin a. Chutih rual erawh chuan savawm hi kan sawi tawh ang khan Schedule One ramsa humhalh bik zingah a tel hlauh mai bawk a, chulai chuan mi tam tak kan comments ang te leh kan ngaihdan han sawi chhuahna angah khan kan fimkhur lo thei lo a, keini pawhin pawi sawi te hlauhthawnna chen kan neih avangin fimkhur takin thukhuh thu peh hel takin kan han sawi a ni a, chutih rual chuan hetiang anga mihring ina savawm avanga harsatna vanduaina hliampui thihna thlenga kan tawh fo ai chuan savawm hi aa tim vak loh mai a kan thalfang han kawih kau mai te hi a ngai em tih ngaihtuahna a lut lo thei lo a, tunah pawh hei Pu Anthony-a a chanchin kan ngaihthlak ang khan hmel hmai pawh hmuh hrehawm rilru nat ngawih ngawihna turin damdawi inah an awm mek a ni a, engtiang takin nge a chhuah dawn a that chhoh zel dan tura te pawh sawi thiam a ni lo a, savawm hian hmai hi a tum tlat mai tih te hi kan hriat dan tlanglawn a ni a, khatiang a nih avang khan a humhalh dan te pawh hi thiam deuh a ngai em aw tih te thlengin ngaihtuahna rilruah a lo awm lo thei lo va, chulai chu kan han sawi duh a, tin kan ngaihthlak ang khan thingtlang lo neia eizawng harsa taka chhungkaw chawm ve mai ang chi te kan han ni mek hlawm a ni a, Puanthawni te chhungkua pawh an dinhmun kan hriat ang kha a ni a, a thei theiin a kan puih theih chuan kan lawm em em ang tih kha kan han sawi nawn leh hram duh a ni. Kan channel min ngaihhlut sak tu zawng zawng chungah thinlung takin lawmthu kan sawi nawn leh a, Vantawng Official channel hi subscribe, like, comments leh share te min lo tih sak hram hram turin inkhawngaihna kan ngen nawn leh che u a ni e.